Friday fights. Lalthazuala immediately comes out, takes center ring, trying to back up Suzuki, who fires off a brilliant right hand. These guys wasting no time. That's a shot pitch. Awle tuna video kan han tih lan tak a kha Zono chhul chhuak ngei mai kan Mizo fighter Nazareth Lalthazuala'n One Championship lama contract a hmuh hnua a fight neihna hmasa bera Japanese fighter Masaki Suzuki a knock out na fight kha a ni a. Nazareth-a'n Asia rama mixed martial arts lama organization lian ber mai One Championship lamah ka hming hi lo chhinchhiah rawh u tih ni awm taka ropui taka bul a tanna Nazareth-a hmaa Japanese fighter Masaki Suzuki kha rei a ding zo lo a ni ber a. Fighter pahnihte fight tan atanga second sawmparuknaah fight tih tawp a ngai hial. India mixed martial arts community lama mi thenkhat phei chuan Nazareth-a fight neih danah Conor McGregor-a'n Jose Aldo second sawmpathumna leka knock out hmanga a hneh tak lai te kha an ngaihtuah chhuak hial a, an post chei chuai a ni ber a nih kha. Awle, eng pawh ni se tun tum kan video hi chu ka rawn sawi chaw chawrawi chhoh deuh nuai te pawh a ngai ve leh ta tlat dawn a. A chhan chu thla tar mai September nili hian kan Mizo fighter Nazareth-a'n One Championship ramah contract lian zawk neiin fight a nei ve tan tawh dawn a ni a. Hemi chungchanga thil hrang hrang fight fans ten kan hriat tura pawimawh nia ka hriat a sawina ka rawn nei inpang aw zial chho nuaih ve thung dawn a ni. Awle, Nazareth an kumin June thla khan Thailand ah John Brutus kha a hneh thu te kha kan la theihnghilh lo tlang hlawmin kan ring a. Kumin June thla One Championship lama a fight tum thumna ah John Brutus kha a knock out avangin UFC organization tih loha organization lian ber mai Mixed Martial Arts huangah chuan UFC tih loah chuan A One Championship hi a len zia te pawh Zofa te pawn kan lo hre phak ve a nia. Khang One Championship lama ah contract lian kha an han pe ta kha a nia. Tin, khami tum khan India pawisa cheng nuaih sawm dawn lai mai John Brutus a hneh avang khan Nazareth-a khan bonus a dawn thu te pawh kha an hre tel bawk a. Tichuan John Brutus a hneh tuma a fight na hlawh hrim hrim te nen khan cheng nuaih 20 dawn lai mai Nazareth-a'n a dawn thu te pawh kha kan hriat tawh hnu ni mahse ah kan han sawi thar leh te pawh a ngai a. Tin thla rei lo te liam ta a thil thleng a ni a, khang hun lai khan Nazareth-a chanchin ngaihven tu te ah hmun tin mai Zofa te khan Nazareth-a kan lawmpui thu kan sawi sup sup kha a ni ber a. Khami tuma Nazareth-a'n a fight bonus a dawn bakah cheng nuaih za lai mai fight contract a hmuh thu te pawh kha kan la hre tlang ngeiin kan ring ve bawk a. Khata One Championship lamin Nazareth-a contract lian tak an pek chungchang te pawh kha hriat fiah belh nan tiin Nazareth-a ngei pawh kan bia. One Championship lama a contract tharah hian fight vawi ruk nei turin contract kum hnih leh thlaruk chhunga fight tum ruk nei thei turin Nazareth-a hian One Championship lamah hian contract a ziah thu te min han hrilh kai ve bawk a. Heng te hi Nazareth-a chanchin ngaihven tute leh ah Nazareth-a contract chungchang hrechiang ve chak tute kan han awm takin tih thuah te pawh kan sawi kai ve leh hmasa lo lo bawk a ni. Chu chu India rama India ram pumpuiah khan champion ho zawng zawng khan i sual leh vek a tih khan. Nangmah aia weight lian pawh kha i sual tho a, i hneh tho maw? Aw tah khan ka champion leh vek a. Chuan chumi zawh hnu khan. Awle engpawh ni se thla thar September ni lia Lumpini Stadium a kan Mizo fighter ngei mai Nazareth Lalthazuala'n One Championship lamah a contract lian zawk a hmang chho tan dawn a ti ta a. Tin kan Mizo fighter tan hian zinkawng harsa a zawh chhoh tanna tur a lo inher chhuak reng ang em? Nge nia Asia rama MMA ngaihventu ten kan Mizo fighter Nazareth Lalthazuala hming hi An lam tana tur fight ah a chang ang tih te chu inbel chiang chhunzawm chho ve leh zel dawn ang aw. Gilbert Nakatami, He American fighter hming hi ka video en tu te zinga mi tam zawk chuan in la hre lo mai thei a. Chutih rualin ka video min lo thlir sak thin tawh tu te zinga a thenkhat hi chuan September ni lia kan Mizo fighter tha em em mai Nazareth-a'n a hmachhawn tur a nih miau avangin Gilbert Nakatami fight na hlim thla vel te pawh hi in lo hmuh ve tawh chu kan ring ve bawk a. One Championship lama contract a hmuh hnuah Nazareth-a'n fight tum thum a nei tawh. A tu mai te pawh Naza hma an ding rei thei lo a ni ber a. One Championship lama contract neih hnua fight neihna kha nikum November thla mai kha a ni a. Khami tum khan Masaki Suzuki kha Nazareth an han knock out nghal kha a ni a. Tin, kumin kum tir February ni 27 khan grappler tha inbuan thiam tak mai Jack Brown kha submission hmangin a hneh leh ta zawk bawk a ni a. Tin, One Championship lama a thawh hnihna fight ah Jack Brown nen a inhmachhawn tum phei kha chuan Nazareth a hnek tam tak dawngtu Jack Brown kha a hmaiah thisen a kai nei nuaih a ni ber a. A tuar a chhel a, tuar chhel lo zai chuan Jack Brown kha Nazareth a kut tum tam tak dawngtu ni vang khan a tlawsawp nei nuaih te pawh kan ring a. Amaherawhchu Nazareth-a khan submission hmang an hneh let thei ta zawk kha a ni a. Nazareth chak danah finish vek kan hmu a. Tin, kumin June nga pawh John Brutus a thawh thumna One Championship-a a fight thawh thumna round khatna chauha a knock out leh theih Miu avangin Nazareth-a hming hi One Championship lamah hian lian zawka ziah belh a ni chho ta a. Tunah chuan fighter tha ber ber te awmna huang chhungah a ropuina zinkawng zawh chhunzawm ngei tumin Nazareth-a hi a zuang lut ta tiin Nazareth-a hming te pawh kan lam chhoh a ngai ve leh ta a. Nazareth-a'n tun dinhmunah a mixed martial arts career-ah tum riat chak record a neih ah tum khat te mah tlawm a la nei lo a. A hun hma lam kan en pawhin Mizoram aiawha MMA event vawi thum a fight neih ah te tum thum ngawt mai an champion thei a, hei mai piah lamah kickboxing lamah pawh India rama mipui tamna ber maiah champion of champion India ram pumpui mai a champion of champion te pawh an hlawh chhuak tawh a, fighting background nei tha tak a ni bawk a, dinhmun harsa tak atanga chhungkaw harsatna hre chiangtu a changa motor han khalh leh lawp lawp ngai a changa a chhungkaw ei leh bar zawn nan MMA pawh practice chhunzawm thei lo hial khawp a a awm lai te Zembawk atanga tuikual chau thleng mai a MMA lam zir tura ke ngata a kal thin lai te kha Kum rei lo te kal ta mah ni se, thawnthu ngaihnawm tak a sual chhuak chho ta zel a. Zohnahthlak pumpui mai a lam a, kan ṭan hun tur chu September ni liah Nazareth-a striking ṭhatna te, a take down defense hi a ṭha chiah em tih te fiah turin One Championship-a fight a neih hma aṭanga MMA lama hnuma lian tak mai fighter tharum nga grappler ṭha em em mai UFC lightweight fighter Hranghlui Michael Chandler a that vang lai ang mai a, a hmachhawn fighter te nasa taka buan a, pressure pe thiam em em mai. Gilbert Nakatami hmaah kan Mizo tlangval theihna hi fiahin a awm dawn a, lehlamah kan Mizo fighter Nazareth a thatna te a chanchin tam zawk te hi chu Zofa tam zawk pawh hian kan hriat chian bel bul tawh kan ring ve bawk a. A chhan chu YouTube lamah te pawh Nazareth a kawmna te ah tam tak a awm ve fer fur tawh a. Tin, Southpaw fighter veikhawr kan tih ang chi striking a hlauhawm em em mai. Heng Conor McGregor te ang maia a kut vei lem hnek fuh rang tak leh nala bawk si lo hmu fiah tawh tu te, Nazareth a pressure pek nat zia leh a ran zia te lo hmu fuh tawh tu tan chuan Nazareth a lamah rinna lian tak neihin thlamuang takin a fight neih hun tur hi kan lo nghak ve tawp mai thei bawk a. Mahse One Championship lama Nazareth-a'n a fight neih tawh tum thumah fight a la nei rei lo thung hle a, round khatna ve ve ah knock out pahnih a nei a. One Championship-a fight tum thum a neih zinga tum khat a fight a, round hnih a fight tlinna vawi khatna arm triangle submission in hnehna a chan leh bawk avangin One Championship lama round thum thleng fight a Gilbert Nakatami a lakah a tawp thleng a pressure pe thei turin kan Mizo fighter Nazareth-a cardio leh a conditioning te hi chiang takin kan la hre thei bik lo a, chutih rualin kan hmuh theih loh chhan erawh fight result Nazareth an a neih that vang te pawh a ni tiin a sawi kai theih ve bawk awm e. Lehlamah American leh Japanese ram aiawha i rawn inlan tur Nazareth-a kawng zawh lai chhut chat ngei rawn tumtu tur Gilbert Nakatami erawh One FC lama a fight hmasak tum hniah Yuya Wakamatsu leh Jeremy Miado te round tlawn mai a, a fight pui theih lai te pawh kan hmu ve bawk a. Khang te ni vang khan a fight neihna chiang zawkin. Ka video lo en tu te pawn kan highlight thei ang a, kan hmu thiam dawn a, Nazareth tumpui tur hi eng tiang chiah tha nge a nih te pawh ngaihdan kan nei thei awm e. Tin, Gilbert Nakatami hi kan sawi tak Michael Chandler te ang maia fighter tharum nei a nih zia te pawh ka han hmu bawk a. Mahse, Gilbert Nakatami hian One Championship lama a fight neih tawh tum lia tum khat chiah chak a la nei ve thung a, lehlamah Nazareth ah hi chuan One FC lamah record nei tha lo zawk a tang mahse Naza opponent te ai chuan Gilbert Nakatami a hmachhawn tawh fighter ho hi an tha zawk fe a ni tih te pawh a lo sawi lawk thei a ni. Nazareth a fight pui tur Gilbert Nakatami hi tun dinhmunah kum 32 a upa a ni bek a. Tin, ani hi feet nga leh inches nga a sang a ni a. Zan zawngah chuan Nazareth-a nen intluk chiah mahse pumruah chuan Nazareth-a aiin a chhah zawk te pawhin kan lo ral khat hmuh ve bawk a, a fight te kan thlir kir chuan One Championship lama a fight neih tawh tum li-ah sawilawn tak ang khan Gilbert Nakatami hi tum thum a chak lo tawh a, chutih rualin a chakna chan tum khat hi chu a knock out a ni ve thung. One FC lama a fight neih tawh tum li-a Octagon chhunga a fight neih hun chhung rei zawng hi minute 24 lai a ni a. Hetiang a nih chuan One Championship lama Gilbert Nakatami an tum khat zela a fight neih rei zawng hi a tlangpuiin minute ruk vel a lo ni tihna a ni. Lehlamah kan Mizo fighter Nazareth-a'n One Championship lama a fight neih tawh tum thum zawng zawng belh bawm a, a hun hman rei zawng chhut khawm hian minute 11 chauh hun a hmang ve thung tihna a lo ni ve leh ta. Fight pakhat zelah minute thum leh second 47 round khat pawh tling lo ang zel. Nazareth-a hian octagon chhungah hun a hmang ve thung tihna a ni a. Record ngawr ngawr kan en chuan Nazareth-a record hi a tha zawk ngei a, mahse sawi leh sawi hnu Gilbert Nakatami-a opponent te leh Naza opponent te hi an inthat hleih a ni tia sawi theih te pawh a ni ve tih te pawh ka lo sawi lan tawh kha. Mahse heng hian tun dinhmuna kum 25 chu upa Nazareth-a thinlungah fighter tha zawk a nih nan em ngheh lehzuala hun remchang a tling thei tih erawh kan hriat chak a ni tawh. Engpawh nise heng striking kan tih ang chi ding chunga insual ai chuan kan Mizo fighter Nazareth Lalthazuala hi Muay Thai background nei tha a nih zia te, India rama mipui tamna Kickboxing lama champion of champion a lo nih tawh thu te kan la hre tlang ngeiin a rinawm a. Tin, boxing lamah pawh Mizo boxer tha, tuipui boxer Ringheta nen pawha inhnek hmuhnawm tak min lo hmuh tir tawh tu a nih miau avangin a striking thatna a ro ro hi chuan Zofa te hi tunah chuan Nazareth lakah hian kan ngaih a ngam rih viau a, chutih rualin chik luah zual a, a fight kan en kir anih chuan One Championship lama a fight a neih thawh hnihna Jack Brown han a take down melh melh lai kha kan mit thla let a. Nazareth-a'n Mizo fighter dangte kan sawi thin ang bawkin a ground game lamah nasa lehzual a hma a rawn sawn a tul zia pawh ka hmu a ni. Amaherawhchu chu Jack Brown khan take down mahse Nazareth-a tharum neih that zia te kha ka la han hmu tel ve bawk a. Round hnihna ah comeback pui lutuk te kha Nazareth-a'n min hmuh tir a. Tin, Jack Brown-a hnek thir hrep hnuah Amber submission hmanga hnehna chang zawktu a nihna te pawh kha thil hmuhnawm tak chu a tling pha ve hrim hrim a, he fighter kan Mizo fighter ngei mai Nazareth-a fight hi tharum nei fighter tha hnekna tak veilam hmang thiam em em mai, a kut tin veilam thlawh chhuah rang zet Conor McGregor te kan sawi tak ang maia hlauhawm thin a nih zia te pawh kan hmu chiang hle tawh a nih kha. Mahse sawi leh sawi hnu One Championship lama a hmachhawn tum hnihna fight Jack Bond-a grappler tha tia kan sawi ai mai a, grappling-a chungnung zawk leh striking nei tha tharum ngah tho bawk si. Gilbert Nakatami nen September ni li tun thla thar la awm turah hian Nazareth-a te an han hmachhawn dawn ta a ni a. Fight fans ten kan hriat thiam dan awlsam ber turah chuan kan Mizo fighter Nazareth-a hian One Championship-a fighter tha ber ber te zinga tla lut ve turin Fight a rawn nei chho ve tan dawn chiah e tiin lo sawi lang hmasa ila kan hriat feh tlan zawk thei te pawh kan ring a ni. KC 56 Strawweight inelna Nazareth Lalthazuala leh Gilbert Nakatami te an fight kan hmuh hunah Zofa ten kan Mizo fighter Nazareth-a'n chakna a chan a, Mizoram hming lian zawka a chawimawi chhunzawm zel theihna turin tawngtaina i hre reng ang u tih te pawh kan sawi tel ve duh bawk a. Tin, tuna Nazareth-a te fight neihna KG 56 huang inelna strawweight hi UFC-ah chuan flyweight inelna kan tih nen khan a weight category hi thuhmun a ni ve bawk a. Tin, tuna Nazareth-a te fight neihna KG 56 huang inelna strawweight hi UFC-ah chuan flyweight inelna kan tih nen khan A weight category hi chu an in thuhmun an ni ve bawk a, UFC lamah chuan Joshua Van-a champion lai a nih thu kan hria. One Championship lama Joshua Van-a te UFC lama an champion-na weight category ang chiah kan Mizo fighter Nazareth-a'n a hming lian zawk chhel chhunzawm tumin dawhsan lian zawkah a hma chhawp chhuah sak a ni ta tih kan sawi tel te pawh a tul chho ve leh ta a ni.